Khawvela democracy ram lian ber leh ropui India ramah kan khawsa mek a ni a. Tah chuan sakhaw hrang hrang leh hnam ze hrang hrangte kum 70 zet chu intibuai lutuk lovin kan awm a. Sakhaw tenau sakhaw tenau zuitu tlem zawkte leh hnam hnuaihnung zawkte Hnam tlem zawk te pawhin lungrual tak leh thlamuang takin he ramah hian kan khawsa a ni a, hei hi a hluin a chhuanawm em em a ni. Hnam tlem leh sakhaw zuitu tlem zawk te tan pawha thlamuanawm taka kan ram hetianga kal hi ropui kan ti a, hetiang hian India ram hi Awm zel se kan duh a, chutianga a awm theihna tur chuan tunah pawh hian theihtawp kan chhuah zel a pawimawh a ni. Tun dinhmunah hian kan hnam lungphum erawh chu sawi nghinin a awm mek a ni tih chu a takin kan hria a, kan mitin kan hmu bawk a ni a. Hnam hrang hrang leh sakhaw hrang hrangte inlungrualna leh Inpum khatna hi tunah hian tihchhiatin a awm mek a, chu chu tun hnai te thil thleng leh vawiin thleng pawha la dik a chu Manipur state ah hian a takin kan hmu a ni a, hei hi a lungchhiat thlak tak zet a, a bik takin hnam tlem zawk te leh hnam mawl zawk te, sakhua zuitu tlem zawk te tan phei chuan Thinlung leh ngaihtuahna zawng zawng kan senna tur a ni. Hetianga inchim ral duhna a len tulh tulh avang hian tun hmaa India rama sawi rik fei fei mahse taka chantir tumna pawh awm lo. Amaherawhchu tunah erawh chuan hidden agenda thina kha open agenda a lo ni ta a. Uniform Civil Code te pawh tunah hian a tam zawk te duh dan hmanga inhruai tumna ram a lo ni ta. Hei hian kan hnam inpum khatna te, kan inlungrualna te hi a nghawng dawn a ni tih hi a lang chiang hle a ni a. Hetianga hnam khat sa khaw pakhat a kal duhna rilru lo awm hi A ril hle a ni. Vawiinah hian a mi tam zawkte hian chuan chutianga lo awm theihna chhana chu kan hrethiam lo mai thei. British-in India ram a awp a, chutah chuan India tena zalenna an lo nei a, Hindu ram a India siam duhna hi a lo thang chho zel a. Kum sangkhat 875 ah Arya Samaj Chu chu din a ni ta a. Chu Arya Samaj an tih a chu i a bulpui bera an inghahna chu India ram i Hindu ram a ni tur a ni ti a ni a. Chu tu chu chu vawiin thlenga an inghahna pawh a la ni. Chuta an thupuia chu Back to the Vedas, Veda ah i kir ang u ti a ni. Chuta a hmu chhuaktu chu Swami Dayanand Saraswati a ni a. Back to the Vedas, Anni ina kan hriatthiam dan tur atan chuan an Holy Bible chu Veda chili hi a ni. Rig Veda, Swami Veda kan tih palia kha. Chutah chuan chu Veda zirtirna ang chuan India ram hi a kal tur a ni tih kha Arya Samaj ina a tum a ni. Marawh chu kal chak lo deuha hriain kum 1915 khan Arya Samaj-a mi in thil ti ve thei tak pakhat Madan Mohan Malaviya chuan Delhi-a Hindu Mahasabha a din ta a ni. Chu chuan chak zawkin India ram hi in Hindu ram a siam a, hnam khat anga kal tir duhna rilru a pu a. Mahse an tum dan kha an duh aiin a chak lo va. Chutah chuan kum 1925 khan Rashtriya Swayam Sevak Sangh an tih kha i Balram Keshav Balram Hedgewar khan Nagpur-ah a din ta a ni. RSS kan tih tak a hi. Tah chuanin RSS ah hian an in khaidiat dana hi an hotupa ber hi Sar Sang Chalak an ti a. Tuna Bhagawat Mohan Bhagawat-a khu a parukna nge pasarihna emaw ni ang? Ni nga atanga 2023 kum za dawnah pawh hian an lal rei em em a ni. Pathian tluk deuh thawhin an sar sang chalaka te hi an ngai a ni a. Tichuan, Hedgewar-ana khatianga a din ah khan a tawi zawngin ka sawi ang a. Kum 1940 thlengin Sarsang Chalak nihna a chelh a ni. 1941 atangin Sarsang Chalak dang Goal Walker-a a lo chhuak a. Chu Goal Walker-a thusawi leh idea chu tunah hian a takin India ramah hian hman a ni mek a ni. Chutah chuan a sawiah chuan India ramah chuan hnam pakhat Sakhaw pakhat, culture pakhat a awm tur a ni. Chu chu India ram a mi ina an zawm tur a ni a, amaherawh chu an zawm duh lo a nih chuan second citizenship an nei ang. Second citizenship te chuan inthlannaah hian vote an nei lovang a ti a ni. Chu chu goal worker a na sakha zakua 42 a Sarsang Chalak, RSS Sarsang Chalak in a sawi a ni a. Chutah chuan India ram sakhua tih chu India ram atanga zi chhuak sakhua zawng zawng indigenous faith a ni. Amaherawh chu foreign sakhua A takin a sawi lo. Marawh chuan hnuah a naute nan hrilhfiahna erawh chuan foreign sakhua chu pahnih a ni. Pakhat chu Middle East atanga lo kal Muslim, pakhat erawh chu Europe atanga lo kal Christian. Amaherawh chu kha taka kha chuan lo hre fuh lo deuh a, Kristianna origin tak hi chu Middle East tho a ni. Amaherawh chu ni chuan Rome atanga lo kal ah an ngai a ni. Chutah chuan he sakhua pahnih hi India ram a nih loh vang India sakhua pawm a ni ta lo a ni. Tah chuan kan sawi kai lawk ang a, tunah pawh hian RSS ina an tum ber a chu Sa India rama Hindu riau lalrama siam an tum avangin Kristian te Hindu a an inleh in emaw Muslim te Hindu a an inleh hian engtinge kan tih kha conversion inlet an ni lo, home coming, ghar wapsi an ti ta a ni. Chu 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 i enge ni i conversion anti conversion in khati zawng kha chuan a khap ta reng reng lo a ni. Hindu a an luh phawt chuan home coming ghar wapsi an ti a, chu chu goal worker a i tawngkam tho a ni, an sarsang chalak tho ina sawi kha. Amah erawh chu Hindu, Muslim a a luh emaw, Hindu, Christian a a luh erawh chuan engtin nge kan tih kha inlet, convert, a ni thung a ni. Chu dana chu i tunah hian state tam zawk chuan an hmang emaw tih tawh tur a ni ang sawi tur a tam khawp mai a. Tah chuanin RSS ina Hindu rama siam a tumna kha zawi deuh hleka hriat a nih avangin Shyam Mukherjee a khan pawl, political party, a dik a din ta. Shyam Prasad Mukherjee a nia sakhat 951 atangin a din a ni. A nihna takah chuan SP Mukherjee hi Pandit Jawaharlal Nehru-ana sorkarna a siam hmasak bera a cabinet minister a ni a, Commerce and Industry minister a ni. Amaherawh chu Pandit Jawaharlal Nehru-a te chuan huan pakhata pangpar chi hrang hrang awm ta chuan hi tumah indip lova an kal theihna tur an rilru a nih laiin SP Mukherjee khan chuan huan pakhatah chuan pangpar pakhat awm tur a ni tihna rilru an put avangin Congress atangin a chhuak a. Sakha zakua 51ah Bharatiya Jana Sangh Party a din ta a ni. Chu chuan sakha 92 inthlanah khan MP pathum an nei a. Sangkhat zakua 57 ah inthlanin MP pali BJS khan a nei a. Sangkhat zakua 62 ah chuan MP 34 40 an nei a. Sangkhat zakua 67 inthlanah khan MP 35, sarih khatah MP 22 an nei a ni. Kan hriat angin Sangkhat zakua 62 ah China leh India a intibuai a, China aggression kan tih a kha. Tah chuan China rawn len zia chu puitling ah Chian chuan kan hriat ka ring a tam zawk hian chuan kan hneh lo a ni, hneh lo tak kan ni. Chutah chuan Prime Minister Nehru-a kha Delhi-ah press conference-ah chalchang takin an zawt a ni. Mister Nehru, China Communist hi lo lian sela, India ram hi engtin nge a awm mang tih zawhna an zawt a ni. Chutah chuanin Pu Nehruana a sawiah chuan ti hian a sawi a ni, Communist a, Communist a, India ram tan Communist hi a hlauhawm lo. India ram tan a hlauhawm ber chu sakhuana behchhana Political party ten ram an hruai hun hi a ni ti. Chuti chu chu khati hun lai khan MP 14 nei Bharatiya Jana Sangh party a sawi dah a ni. Hun a lo kal zel a, politic a inlum let chho va, sakha zakua 75 a thil chho ah khan India rama politic opposition party eng emaw zat inhlawm khawmin sakha zakua 77 ah Jai Prakash Narain a kaihhruai neiin hmun khatah an luang khawm a, a hmingah Janata Party tih hi din a ni. Chutah chuan Bharatiya Jana Sangh Party kha a hlawm lian ber a lut an ni a. Tichuan heta hmar lama mi Charan Singh-a hote, George Fernandes-a hote Socialist Party kan tih ang te a khatiang party hrang hrang inhlawm khawm khan Janata Party din a ni a. Amaherawh chu political idea hrang inhlawm khawm a nih avang khan rei an awm thei lo va. Saka zakua 80, 79 kum tawp lam a ni ta em? Janata Party a keh a, Morarji Desai-a Prime Minister tanga pai a niin Charan Singh-a lo lal a, reilote ah tikhan a keh chhe ta a. Chutah chuan Janata Party a lo keh chhiat takah khan Sakha zakua 51 a Bharatiya Jana Sangh Party ho khan Party dang hming hrang an vuah ta a, Bharatiya Janata Party, tuna bjp hi sakha zakua 80 ah khan din a lo ni ta a ni. Chutah chuan kan sawi tak angin hun a lo kal a, politics in lum leh te chu ka sawi ka sawi rei dawn lutukin ka ring a, ka sawi thui tawh lo vang a, sakha zakua 96 eh kua sarih kua riat chhovah khan, Vajpayee sorkarna hnuaiah Murli Manohar Joshi tunah hian kum 90, kum 89, kum 90 vel ni tawh ka a la damin ka hria a. MM Joshi kha Human Resources Development Minister a ni. Khami ina a tuma chu sakha zakua 42 a gold worker a sawi kha a ni. Tah chuan enge India ram hnam khat, chi khat, sakhaw khat, sakhaw pakhat, sakha zaria 75 ah an thupuia kha a rawn chawi la tan Back to the Vedas, Veda i tir ang. Chumah chuan Murli Manohar Joshi-a a sawi chu India ramah hian prelim eh eh primary level ah pawl khat atanga pawl sawmah hian Hindi ni lovin Sanskrit introduce a tum ta a ni. Chu chu inhriat ka ring a, kan hruaitu, kan political party hruaitu te chuan MM Joshi-a khan Delhi-ah conference a ko va, mahse ka tih hun lai khan CPIM West Bengal in kan kal dawn lo an ti a, AIADMK ka Tamil Nadu in kan kal dawn lo an ti a, tin i khi mi Punjab Rama mi anmahni thawhpui ngei pawhin e kan kal dawn lo an ti a. Tin, Telugu Desam Party Andhra Pradesh a mi in ka kal dawn lo an ti. Sanskrit India rama introduce a tumah khan chuta MM Josia thusawi chu thenkhat chuan kan hre lo maithei. Engtin nge ni? Tunah chuan hei hi kan ti thei lo a nih pawhin keimahni party ina sorkarna kan lak hunah kan ti dawn a la ti a ni. Engati nge Sanskrit Veda a kir dawn chuan Veda hi Hindi a zia ni lo, Sanskrit a zia daih a ni. A ril zia tah chuan kan hriat thiam a tul a ni. Tunah hian kan sawi tak angin hmana a ruka an sawi thin a kha tunah chuan ual au takin Uniform Civil Code chu chu hman kan duh ta a ni a. India ram hian hemi ah hian kan ngaihtuahna kan hman a va tul em. Hmana sa ka zakua 42 bawr chho va, an hmel mana baruan an tih a kha Muslim, amaherawh chu number chu Christian kan ni. Amaherawh chu hmani lawkah video viral ah pawhin hmuh ka ring. Tunah chuan India ram hmelma number one chu Christian te ti a ni ta. A va rapthlak em? Heti a nih chuan kan India in pumkhatna te, lungrual taka kan awm hona te hi engchen in nge nghawng dawn? Kan ram hruaitute hian ngaihtuah rawh se. He hun vawiina sakhaw zalenna Puala vantlang inkhawm kan ko hi ropui ka ti a, ka lawm a. A bik takin Kristian ho zawng zawng te chuan he sakhaw zalenna kan neih loh chuan tunah hian Mizo te phei chu nuaisawm error chauh kan ni ti rawh u. Kan tlem lutuk. Chim ral kan har lo lutuk. Tunah hian RSS hian sikul an Hindu bik inzirtirna sikul engzah nge kan neih tih hi kan ngaihtuah ngai emaw? Tunah hian singa chuang a awm tawh a ni. India ramah RSS sikul hi Hindu nation a siamna tur atana an inzirtirna chu Hei tu tungkar lawkah pawh kan hotute nih hmuh ka ring a, ngaihtuahna tak tak kan political party te pawh hian ngaihtuah rawh u. National Education Policy thar kha Karnataka sorkar Siddaramaiah chuan engtin nge tih kha tunah chuan kan ti laklawh kan zir ang, nakumah erawh chuan NEP hi kan paih dawn a ti. A sawinaah chuan Hindu ideology hmanga curriculum siam leh syllabus siam hi kan duh lo a ti tlat. An ti ngam a ni. Vawiinah hian Kristian ram na kuminah pawh ka inthlang dawn a ni a, tunge sorkar dawn ka hre lo kei chuan. Amaherawhchu chu Kristian kan ni. NEP te hi ngaihtuah ngun a ngai sin, Hindu ideology hmanga tih turah Karnataka sorkar Congress a ni ta em kha ka ri lo a, ni ta in ka hria ni Siddaramaiah kha kha khan chuan kan nakumah chuan hei hi kan paih dawn kan zir dawn lo a ti ngam. Vawiinah hian he kan ram kan hnam chhan tur hian Mizo mipui zawng zawng te ka sawm che u a ni a. Ezekiel-a chuan Pathian ram chhana Pathian tana vei a zawnga a hmu zo lo. Kha dinhmunah kha Mizote kan awm ang tih ka hlau. Chuvang chuan Pathian ram chhana atana ding turin tunah hian i inpeng u khai. Huaisen takin kan do ngam dawn lo mi kan sakhuana Kristian na hi a din tan tir atangin vawiin thleng hian ti boral an tum. Mahse ti boral tu te an ral zel. A hun lai super power an tih ang pawina a phak loh rawm pawh ti chhiatin a awm a, Kristian erawh chu kal a ni. Chuta tana thil pawimawh erawh chu khatih hun lai Kristian te kha Pathian tan an van rinawm em? Pathian malsawm tlakin an nun avangin Kristian te ding chhuak a ni. Lalpa chu ring la, thil tha ti rawh. He ramah hian awm la, rinawmna um zel rawh. Pathian malsawm tlaka awm tur erawh chu kan ni. Pathian malsawm tlaka kan awm chuan Pathian hian min hum ang. Chuvang chuan vawiina lo kal zawng zawng te pawh hian Tu party emaw thlir lovin keimah nun hi inthlen ta ila, thil tha ti rawh. He ramah hian awm la rinawmna um zel rawh. Thil tha lo titu te chu tih boralin an awm dawn si a, Lalpa nghaktu te erawh chuan ram hi an luh ang. Thu kan sawi Lalpa'n mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hian e tawngtai ang u. Lalpa khawvelah i kohhran a lo din tan tirh atanga vawiin thleng hian tihboral tumtu sorkar thachakna hmang emaw tharum hmang emawin an tam em em tawh a. Amaherawhchu Lalpa kan Pathian Isuan ram neih a thulh thei lo. Chang tur a man pek hnu a tho. Pa Pathianin a kaihthawh hian a hming a ziak ram lehkha an tia hla phuahtuin a sawi ang khan, Nangma ringtute i kohhran te tih boral tumtute chu an boral zel a ni tih kan hria. Tun hunah hian Lalpa kan Pathian kan India ram dinhmun pawh kan en hian nangmah ringtute tana nun harsa khawp kan rinna leh nangmah kan hmangaihna che pawh puang chhuak ngam lo tur khawp hian thil inruam hman ni tein kan hria a ni. Chu chu nangin min hriat fiah tir la, eng pawh lo thleng sela i tana rinawm taka ding a, nangmah chanchin tha hum thei tura mi buatsaih kan duh a, tuna i thu kan sawi zawng zawng te kha helai lo kal te mai ni lovin Mizoram Kristian te hian i ram chhana nangmah chanchin tha hum him tura huaisenna kan neih theihna turin mal min sawmsak ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.